saprong thiam dua zir ve thin ten anti fu lo le an thiam turanga an thiam thailo chan thil pasarih te ron chop chua ani. Here are the 7 mistakes that English learners made. Number 1. Nikata thiam chau tum. Thane mai lo ta nikat thil thua thil zir chau tu mi thilom thei ani. Amaro chu kutna thole thil zir hi ainang chi alo deu. Rilu pe vak lo chungin huan sam tai la emo leilai tai la lok takin kan thok thei thawang. Ma se hun rei lo te chungin thil zirin thiam chau tum tai la kan thok sot si lawang. Awang chu hei kan thlon na tho dan ani tlat lo ani. Kan thlok hi ro pui hle ma se thil thiam zung le hriat reng na konga hian achak lo ve a. Thil thiam tharte thareng tu chuan hun amamo ve ani. Chu wang chuan nikhat thil thua thumal tharemo. Sentence tam tak bai ha tum vak hi afu berlo ani chu. Thil thar zir chau ennon thala si lo ai chuan thil thlem zok zira thataka ennon fo thung si po atha zok ani. Zoi si thla si lo win le. Slow and steady win the race. Number 2. Tay rei pe lo na le in thla da na. Phur wang lai thil ti reng hi chu anwam thin ani mo. Inel sen na ni lo se gospel camp chuak hlim then khat reng mai an lim san hun lai chuan an tui hliam thei le ani hi. Ma se te rei pe na le ti ram nun consistency kan ta chamani ro chuan thui kan kal thei thin lo ani. Phur wang lai tak chawa zir tum lovin chaklo le chak lo lai ber po a zir ram tum tlang ule. Chu quality chu keini zir tu te hian kan tlak chama thiang lo ani. Khwa hi athareng don silova. Khabum ro ni le trek tlak bur ni te polo la thleng ngei don si awangin khothat lai chawan tho tum lovin khochiat ni ber po in ithok ram zelong u khai. Number 3. Ataka mang thlem lutuk. Tui leu dan zir na hi YouTube a info ta ila. Ataka tuya cheng le ngai si lo ta ila. Tui leu chu kan thiam har review o me. Hetiang che hi tong zir om zia chu ni. Le khabu news le YouTube vela kan thil zir te hi ataka kan man zel lo chuan kan thiam tak thei ngai lo. Na pangte te sap tong man na sikula kalten om zanei taka sap tonga an tong thei chan ni chu ataka sikul velan man thin wang ani. Kan thil zir te hi utrok tur von chi ani lo ve ren haulovin imang hiau tiang u khai. Number 4. Soisual lo na. Soisual lo na hi tong chuak thei lawa min siam tu lian ber pakhat ani. Soisual tihsual nok poisa lovin sap tong hi ihan basangam ve le mai photela. Kan tihsual atanga in zir chung zalin kan man dik hun chu alo om ve zel mayang. Kan pian pui trong ani lawang hian dik fam kim taka kan man thei in baisea input chi po ani lo ve shime. Number 5. In chiar zau pe lo. Tulan ko velanga hi chuan ati thatak tak tu tan chuan in hai ko no kong hiom zel mai adu tak tu tan chuan mani mai po in zip thena zau tak in hong ani. English chanchin bu chera tha ti te in thuron kanin petrina. Chanchin bu subscribe kerbo ngai lovin a thlona chiar tur internet lama kan chiar thei chiar sen no a om renga. Lekabu po adu tak tu tan chuan osam taka chiar tur mai a om reng ani. Chiar te mak hi kan zira tul ani. Thil thar kan zira na ber pakhat ani sia. Number 6. Chuan lam siam. Kechu sap sikula ka kal ve ngai si lova. Kechu lekha ka zir sang ve lova. Kechu na thokin ka boy theile tu ka engma po ka zir man lo ti le dang te. Chuan lam siam du hi chuan kong engkim mai a hian chuan lam siam na tur kan tla cham ngai lovang. Sap tong zir du tak te hi chuan zele chiar kan thiama kan shena benga thata kan muna mi ta that bok chuan lam siam tak tur kan lo ni lo. Sap hovin against all odds an lo ti angin heng chuan lam kan siam theina sang te pal tlang vekin malami pan jelang u. Number 7. Thanem ngai tok lo. Thanam ngai na tak kan nei lo ani chuan hezora matang hian olsam taka sap tong kan thiam na kong ain hong thei meu lovang automatica kan thiam theina tur khopin sap tong man kan word tlat si lo ani hi. He tu hi kan soi tak te na in zu tak vek ani. Kan zo kong eng kim mai a hian thanem ngai na rilu puchung lo chuan thlen thoi a harvel vek ani hi. Ngai thatu du tak nang engei chak lo na ni vele. Rilu thar pu in tran ila thar sau sawang u.